mana ti ve khang lang tiang kum som ni ve liam ta ve la kan no pan lai kan in khel thin lai le kan ti tamber Ronaldo lianate Brazil Ronaldo te ho larwang lai ya kan ti tu em thin chu World Cup chung chang te ani thina World Cup a Japan an khel ve a Japan chu an goalkeeper a robot an manga akuta ball hip thei awma chu chuan ball alo hipa alo save chat zel maya tu man an pet goal thei ngai lawa an man chhuat dan chu half time line thil engma ei ve lawa azun po zung ve thei lawa chu ta tang chuan an the chuak an tia a bon kan ti thin mari khang hun lai khan Japan goalkeeper chu robot ani ti kha kan pom thup dan kha ni khang ka ti leng vel sang kan hriat thin dan ani a nang ni pon in no pan lai hriat dan thin ani ve tho karing social media kan la per hriat lawa in khel tele TV te po TV nei te ina kan en mai chau thin kha ania thingtlang lama ngat phei chon TV nei anom mumal manglawa TV nei in kha alun thin hle a kan en tui lai tak mai en vai lam hu nom tak mai kan en lain anei tu ten TV hnung an ron dap rakraka asato antia han off mak zel hun lai kha ani na taka chuan kum som ni ve liam ta kha chuan AI thiam na te tin robot kan man thin dan te le kan lo ngai dan te movie vela kan lo en thin te le superhero film sang ate kan lo en thin robot kan lo mel shiat dan le kan lo mu thin dan le atak tak rama robot na tho dan alawin ang lo thin kop maya ani na taka chuan robot te chu mihring anga oma khatiang anga chevela du tir kol thei du thil ti thei anga khan kan lo ngai thina amaro chu kha hun lai kha chuan robot tamber kha chu industrial robots te kha an nia motor siam chuan huna te engine siam chuan huna te thil sang ate heng robot te hi tangkai taka man an ni thina kan no pan lai kan lo mit thla dan le kan lo suang to dan thin robot mihring ang pian mang nei du oma du ti thei robot kop kan ti ho ang chi te Will Smith chan na ho te ai robot ho te khatiang ang chi anga fin na nei le du che zung thei le thil ti zung thei ang mihring pian mang nei robot ang chi kha lo chuak to tura kan film en thin te le kan thungai thlak thin te kan thil mu thin ten bin hroina sat em awangin kan ngai thina amaro chu hei sang ni som ni panga alo nia AI fin na aron sang chho zela tin robot siam chuak tu te pon robot thazok le changtlung jok te thil tha tak le man tlak tak te aron siam chho zela chuti chung po chuan heng tun lai kan robot mu ho te hian khang hun laia kan long suang to thin Japan goalkeeper robot kan tiang chi kha an la phalo na sa em maya in khel tak le khang tak ka mihring ena du to ka mihring humanoid robot kan tiang chi ma ania du dana che theyang chi phei chu du thu samin kan lo la siam lo na sa hle mai ti te alang chho tul tula tuna ero chuan heng thiam na te hi chang kang chho zela ma a son chak em thungani abik takin Asia lamte China te Japan te heng ho hi khovel ram zong zinga chuan robot heng artificial intelligence te mang tangkai ber tu zinga mi ania heng siam chuan ko nga hian Japan le China te phei chu an advance rem hleni China hian robot le mihring in khel thei dan turte robot mania in khel thei don chuan ko nga hian ngai to na an seng na sa hle maya tun haya China chuan robot tournament a buatsaih robot lang in khelna robot control ngai lo te in khel a buatsaih chu video te chu kan en do na amaro chu kan en main kan be sei a phakher lo mai theya kan du dan ang le kan lo rin tha nang bon tak mai robot skills bon tak le pui tak ang kha kan khami tura khan mi thla chu na lo lang mai theya ase khatiang kha ani kher lo mai the ni hei China hi heng lama hian robotic thil lama hian an lo advance em maya bial nu mu zo lo tan le bial nu thu oi tak nei du te tan bial nu tur robot trong thei biak tlak trong sang thiam le khatiang anga ngai zong tur te po China ho hian an lo zuar to hei tun sang ni som panga phei chuan advance to khop maya an upgrade zela tuna phei chuan atak ang to le movement zong te tin an vun zong te le an che dan an trong dan le an khosak dan thlengin an upgrade zela ma son na a zuan in a zuang chho zot mai ati thei ome
he Mizoram ate po hian han lei sak mai cha kom anom nual mai kam hel hriat te zinga po kan lei sak mai the ni kumin kumtir lam khan iso speed kan thi mai American YouTuber China a han zin khan mi tam takina Chinese te China ho an ngai dan atidang lam na sa hle atin an advance to zia te le an robot thil te po aron so nge nge ni ka he video hi in en lock tiang China ho robot pakhat ne nan chet vel na hi. Alright guys, this is the most advanced robot in China. Let's go. You just did a flip. Trying to fight? You don't. What you trying to do? What you? Oh! Knock him out! Knock him out! Ale hatiang khop khan achang kang to chu ti ni rol chuan movie vela kan lo mu thin te tin kan lo soi thin te robot thian min la thun nang kan ti te he ngau hi chu tu na ri chuan kan la hlat ri ve wani mishing ta na hlawom take mo mishing ta na nok sak le boi thak tu lam ai chuan chom dol ngai an la ni deu ri ani ti chuan in khel lama chuan lutang mani lok mai juni som ni pariat khan Beijing China humanoid robot football Robo League football tournament chu khel ania team khata hian pathum ve player pathum ve omin heng robot te hi danglam na deuh mai chu tu man an khal lawa tu man an control lawa AI manga an ma ania in khel tu len mania che thei tura siam ania chulai tak chu ni ti danglam em tu chu ti chuan he game a hian team pali rontelin yangi university te an nia team dang tai tarlan an ni chi lo nge ni final a hian Tsinghua University robot te chuan China Agriculture University Mountain Sea team te chu 5-3 in an ne ni e for ri se he game hi in an ve shim phot teng wearing green jerseys while Puwai is in purple jerseys. Of course, as mentioned earlier, many of the players on the power side are members of the Mecha Warrior competition team. When talking about this, I believe many you can make it into a vehicle shape with axes or saws and see who can smash the other up. Tired of watching. Dragon Team hasn't watched the Accelerated Evolution T1 match for the first time, right? This robot competition. I think I watched once before, but they were purely remote controlled by hand, not like this, where it's purely computational power during the match. Let's see if this time the Shanghai player can catch up to the ball and adjust the direction. Oh, on the defense side. Ah, no, don't! Today's robot player on the field from Shanghai. Oh! Also, MMP2. There's also a chance to take a shot. Okay, here Shanghai takes the lead with a score of 1-0, temporarily leading against the Puyat team. ang khani ya in be se phalo vie we mo chu wang chuan ni karon ti lan lok du lo amaro chu kan soi to ang khan heng robot te hi mishing ina an control an ni lawa mishing ina an lo thunun an ni lawa AI artificial intelligence thiam na manga an ma ani ya football khel theina turil ru an da manga an ma ani pol lewa khel an nia mishing puina lama mo na saviawa chu ti jung po chuan hei anin hliam ve pheng phunga zon chu ngai te pon anom ve ni tun din hura ma son na om chu ball pet na chang an thria ball zon na chang an thria tin ball om na zona ball kal na na chang an sheboka tin thei to pan chu ve rak maya an ball an pet thiama goal thun an thiam ve goal zona pet po an thiam ve ma son na sang mu turo ma hei hian future ata na tangkai takle ma son na he tiang lam zonga chuan aron thlen na sat viawarin oma tun din huna ero chuan Mbappe te le footballer thiam tak te chu an la ron khum har mai chuan rin omani an din mun na la pache mai amaro chu kan AI mason chak tak noya hian etianga voi khat ron din ton nia ron siam ton ni chuan university ten hetianga ron siam ani chuan na sa zokin le rang zokin mason na hi aron thleng chole zot ten rin oma mala tanga kan lo in soi thai thin le kan hlau em to robotin khovel an la thunun don robotin khovel
mihring te min la ob bet don kan ti thin te movie vela tanga kan lo mu thiam na sang tak tak le turu tak tak te mihring ai chung nung zok ang hiala kan lo chua thin to te chu tun som ni chuang kalta to tanga kan lo chua to thin chu tun din hmuna po kha tiang chau kha kan din hmun ala ni ri a chu wang zon heng din hmun te le heng in soi thaina te hi chu ala hlavia winari no matin kan mi thiam te hian an hlau vak lem lo ni poina langa football le na khatiang mani khel thei ma ani thuak manga thil ron ti ve theya chuan an mani thiam na da manga ron ti ve thei hewa chuan khang zong kha football le infiam na bika phei chuan kan mason na nei ania thil dang tam taka te chuan mason na kong tam tak big takin AI robot nilawa phei chuan thiam na aturu to zia le fin to zia thiam na da lu bel zela ni to zia te po kan sheveke amaro chu mason na kong ala ron zo chho zelanga engtika mo chuan heng robot footballer te po hi bon tak taka an la chuak ngei poina ri no ma mihring nen te po an la in khel thei ngei poina ri no mani epo ni sera heng te hian tangkai na em anei kher lem lawa amaro chu robotic khovela te AI khovela te intlan siak na le inti siak na boruak le tangkai zo ka man du zel thei na tur le man the zel thei na tura mihring te intlan siak na mithiam te intlan siak na boruak kal chhoni ti te po kha siaila a tho ome kumsom ni chuang fe kalta kan lo soi thin Japanese goalkeeper chu robot ania tu man an pet goal thailo akuta ball a hip theya tu man an pet goal thailo an pet a piang lo save zel an ti te tin an hriat chua dan an soi te tui in thailo ti zong zong te po tun hei kum tama lo liam nuwa po khatiang chau kha kan din mun alo ni taxi a chuan ma son na hi kan lo ngai ro pui ang ai chuan akal sot lo viau ani ti te po kha alan tirin ka sia epori sela ram chang ka nge chu an infiam na tele an sport board sai dan te po adang dain achang ka nge ti te po lang chiang viau in ka sia epori sela tun tuma tan chuan kan du to photanga comment lama robot footballer te in mu dan te in lo soi ve do na dia tin kan no pan laia thil pakhat an soi thin chu mizo hlang hian world cup khelila an champion ang anti kha in la she ve regem